Takna nun kan mamawh ziak tu sang te Ronald Johanna thon khat bung thum chang som ni pakhat le ni nia chuan ti hian kan hmu a du tak te u kan ril ruin thiam lo min chan tir lo chuan pathian lama kan huai ni ti chuan athu pek te kan zoma amit hmuwa thil lom kan ti thin awangin kan di la piang a hnena ta kan huzel thin ani ti in takna han ti hian in muam up taka han khosak deuh ngau lam akok me lo ania Krista Isua a mi hring thar kan ni to na rin na alo nun puya eng tik huna le khoi huna po pathian mit muwa thil lom ti zok zel na nun kan nei tlat hi ani ho taka lam soi moi na chu ani lawania Krista a na a chuan atok hi alo lang ve mai zok thin kan dan le ti dan ro pui le kulmuk tak po lo ni se Krista rin na a chuan si lo chuan in muam up satlia ve mai chau kan ni ang ma ni chawa po a min hureng tu pathian a ti ria a sual hun rem chang tak po lo se ama minga kalsan ti lo ngam te nun hi chu pathian lama a huai lo thei lo khovel thil du tho si hian pathian rong kan bol kan in ti ve hi chuan kan mi hring pui te ngei po in lem chang kan ni an the thei tho ani thin hi chu mai chu ni lovin tharau na tho an hudu lo khop mai mi fakna le choi moi na uma pathian rong bol kan ni chuan apoi khopang lum si lo vot si lo lum chang te phei chu pathian ten zong tak zok an ni mi bula lem changin ring tu tha angin huai takin khosa der ma ila pathian hian kan thin lung ngai tu na zong hi a refai vek mai sia nakina ama ma kan lein lan vek don bok nen pathian in thil thatia tan Krista Isua min siam to angle chu thil thati chu kan omna tura alo buat sai lok ani ang nge in rinna omin thil tha ti zel zokin I omang u ring tu chuan kan ti apiang paro puina tur le fapa lali suwa choi moya a omna tura thok le ti kan ni tlat awangin kan dil na te alo dikin kan dil te chu kan lo mu thina ni hi mani masial na konga dil na hi chhani na mo khop mai pathian tri na in sual kalsan ila lalpa chuan thil tha ti in I mayang u chu tiang zela kan nun kan mang ani ngat chuan kan thil dil le tho lama hian mal soma omin kan lo huai bokang mi ma a dikber omangin lang thin mai la kan thil ti diklo keima ni chawina kan hriata kan ngai po hi a hetu pathian a reng ti kan hriat tel tlat awang hian kan ril ru hian thiam lo min chan tir tlata do ta nung luin doi dui hian kan khosak pha ta thin ani hi sual kan hriat reng hi chu lali suam hingin ikal san ngamang u lem chan hi chu khowela po atlo lo rin takin mi berte po ni maila pathian fa a chiar kan ni na kan pa wa na mi hian min thla thlam ngai don lo chu mai po ni lovin kan thi huna emo a local le huna po a hnena kan ve bok don ani sual na awanga tuara medila pai bok ni ai chuan fel na awanga tuar tur ang tuar zoka chatuana nun na alu a lok dai zok don sia Krista Isua a fel na le thiang lim na kan lo nei to rin na a lo nun chua pui na hi nun tak chu ani FSC bung ni chang soma chuan ti hian kan hmu a thil thatia tan Krista Isua chuan siama omin ama kut chuak kan ni sia
chu thil thati chu kan omna turin pathianin abuat sei lo kani ti in lalpan mal som cheu ro se